Thirtute in za vaiin chibai ka buk vek cheu a, tuna kan thlir mek hi Thanglai lungthlawh hma a ni a, tichuan vawinia chuan Thanglai lungthlawh hma khawral chuan hnuai kan thlir ho dawn a ni. Tichuan vawiin chu inrinni a ni a, hahchawlh pahin kan thiante lo ah dawnfawh kan vaw ak dawn a, keimahin ka kal dawn a, chumi pah chuan a rem chang chang thla kan la ang a, tichuan pavalaiin lo an lo zo a, tichuan pavalai lo zo te pawh chu rei lo te emaw chu thlalak kan tum ang a, tichuan vawiin ni ah lo lama kal te feh awm ang chhun chhun te hi thla kan la kual dawn a ni, vawiin chu ni a sa khawp mai a, ih kan kal kual tam vak hman dawn lo a. Tichuan tunah mual lang hla ber mual dung thla piah khutah a hnuaiah khuan dawnfawk a zuk ak dawn a ni. Chu chu kan sawi hmasa duh a. Tichuan ka channel min lo ngheihlut sak tute inchungah lawmthu ka sawi nawn leh a. Min lo like sak a, min lo share sak a, min la subscribe lo te pawhin a min lo subscribe sak zel turin inkhawngaihna ka rawn dil nawn leh mawlh mawlh a ni e. Thanglai lungthlawh hma kan thir ho mek a ni. Helai hian Viali te nufa lo lam an kal dawn a, eng a inthawh dawn, eng a intih dawn? E, bye bye ro le. Ni a sa hle mai vawiin chu thlawh laiah ka kal kual e ka tia. Ti lawng hi ka kal tawhna chaw ke thlam kha a ni a, chuan hei heng lai ka hnung vel te hi a thlawh hma a ni, a tha hle mai. Tirtute bye bye vek ule, vawiin chu thlawh hma kan fang kual tak tak teh ang. Hei hi Pu PC Lalramthara thlam a ni a, kan lut chhin ang, feh an lo awm a, tute nge lo awm aw. Hetah hian Pupuia te nupa an lo awm a, in riak ami? Anih tak chu lo in va nei tha ve a hei thlam pawh in nei nuam hle mai a lo a tha hle mai a in tauh dawt mai chuan khulai mi khu chaw kei a mi ania khawilai chin nge in lo Khu u chaw ke u chaw ke te ek in chhak e lo in nei zau ve tho mai maw bul hmarcha tha em hmarcha i rin aiin tha lo e ni tak chu chuan heta mi i pu deng a i pa deng i pu deng a te ani ta ni pawh helai pawh buh tha hle mai a hmuhnawm hle mai chawi chawi a. Vawiin chu thlawh lai ka fang kual leh e ka tia, feh an awm vak lo a, hmarawh chu kan fang kual ang a, hei heng lai hian buh a lo vui tawh tlat mai, mak hle mai hei, tihian hei buh vui a lo awm tawh a, hei hei pawh a awm nial tawh mai, eng buh nge aw hei hi a hma hle mai a ka hre lo a, eng buh nge chiah in a hma hle mai hei hi, hei a vui nasa tawh hle mai. A tha hle mai. Sang bawk si a hei kal pawh ka pil ti tih deuh der mai a. Tha hle mai. Ani pawh hei Pathian malsawmna a lo dawng zel sela. A buh te hi hei a thar rang a nih phei chuan sava hian an ei nasa duh em em mai a. Chuvangin a ven te pawh a hau tak deuh mai te a ni. Chuvangin a zuva lakah te a lo him sela lo thar teuh rawh se. Duhsakna kan hlan a ni. Chuan hei kan en chiang leh chin ang hei. A eng emaw mai mai ni lo a hei hi eng buh nge ni nakinah kan lut kan zawt chiang thin ang aw. Hei tha hle mai a par pawh a lo awm tawh a nih hi. Tichuan hei heng lai hi a lo a ni a khutah khuan hei ram chang a ni. Tichuan a buh chin hi san buh a ni a a kung hi a var a. Ih khaw hrang hrangah hian buh hming kan lam dan te pawh hi a inang lo a, hei hi san buh kan tih a ni. Phulenah hian Valtea an ti ve thung a, ih chhawrtuiah khan engtin nge an tih kha aw chhawrtui ho khan TK a an tih nge maw ni ih khatiang kha a ni bawk a, an lam dan hi khaw hrang hrangah a inang lo a ni. Dawnfawh kan vai ang. Helai hian hmazil a lo hming tai tek mai a, it awm hle mai. A neihtute thu lo chuan lawh ngam a ni chiah bawk si lo a, hei helai hian pakhat a lo awm bawk a, a tha hle mai. Hei Kan lo hrih lo phawt ang. Dawnfawh ka lo dawn e ka tia, lo rawh an tia hmazil ka hmu leh chiah, hmazil ka sawi tel si lo a, a inthlahrun awm tlat. An ni pawh vaimim an nei char nasa tawh hle mai hei. An vaimim a char nasa tawh lutuk. Kumin chu vaimim a hralh theih tlat loh mai a, kan vaimim chin kum dangah ka han hralh theih tehlul nen thin a, kumin chu kan hralh thei tlat lo. Chuan hei helaiah hian ka hmu ta dawnfawh chu. Helai hian lo awm a pakhat chu hei chu la no hmel ve aw kan kik chhin ang karh karh kan tuai let anga e a lawh ve theih tawh hi hei chu kan lo ang e hnun a va sak ve umm ka lo ta e a phawt ang. Dawnfawh pawh pum sarih lai mai ka lo va hei a lawmawm khawp mai kumin chu dawnfawh kan nei tam lutuk lo va tihian ih a chhungte a lo ah te thiante lo ah te kan han lo hlauh mai a kan lawm khawp mai a a lo neitu te hi Pathianin malsawm sela tichuan buh leh thlai te lo thar teuh sela duhsakna hi kan hlan a ni. Hei heng laiah hian buh a lo vui tan tawh a, then chu a la rai mek zel bawk a, tichuan hei heng a vui a par te pawh a awm a nih hi, a hma khawp mai he buh hi biak vel a kan ti a kan khua chuan a hma khawp mai a, sava pawh an nghal dawn a nih hi, a hahthlak khawp mai vawiin chu ka kal velna ka thaw. A ring deuh nih pawn min lo hrethiam teh u. Aw pu vita ka chhun a ni mai. Hei ham a thau tuk hei a rai pung hlawm mai a. Tichuan hei heng lai te pawh umm hei ti hian hmuh theih turah ka ngai a. Ni sa deuh hlek a rai hei rai pung mai hi nakinah la rawn kheng a hei tihian a rawn chhuak dawn tan a. Aw hei hi biak vel a buh a ni hma khawp mai aw sava ten zah a ngai nga zuva ten lo thar teuh teh se chuan khulai thlang hu pusi deng mawi thlam a ni hei hi usaia thlam a nia kan ti lang chiang chin ang eng ang chiah nge a nih kan ti lang chin ang a thlam ah hian pazau leh Pukah Mawia aw Pa Mawia an awm a aw e paliana pawh awm a nih hi aw ka rawn lut chho anga kan ti ti lawk ang aw hei hi Pu Saizama ZPM unit president te thlam a nia hei a thlam hi a awn sa in a rel nge ni aw nge ni an chuan awn chawp ka hre lo a a thlang lamah a thle nghal tlat mai a ban hi en reh reh hian aw a dik lo tlat mai kan lut phei dawn ang a tichuan heta hamah hian kan sawi ang khan Pazaua te Paliana te Pamawia te an awm a vawinia pa valai in lo an zo a an buh ban hmun Pazau e Umm pa mawia pa liana purun a lo sil a nih hi hei u zo hminga hlauh mai a Aizawl veng lai pa a ni a ni hi purun var chuan tah han hei vawksa an lo siam a nih hi vawkse Hei e khai a tui dawn hle mai. Umm. Tui dawn lutuk. Hei. Chawtani. U zawng hming engei rawn ti ve ai rawn chho ve hrim hrim mai mai nge. Aw ka pa kan rawn tlawh a. Nang tu nen. Kan nu nen ania kan nu hi nimin khan a haw tawh a. E ani tak chu. Ni hi Pu Hrangdawla fapa ania. Rawn chho vang hei vawiin chu Pavalai lo zawhna a kal ve ni hi. Aizawl peng lai pavalai mai mai ai chuan a zia zawk, a nuam zawk. Khulai chuan daw heh hlawm lutuk a maw? Nupui ngam lo an tam bawk si. A buai thlak. Nupui te kawhna lama nei lo chuan kal hlei thei lo hi kan ngah a, Aizawl veng lai chuan buai thlak chang a awm. Kan u vul te te ho hi an tel ve em? A tel a, ani pawh khuh. Tun hnu khu chuan eng vak a ni lo. Ani pawhin nupui chu ngam viau bik lo. Ngam viau lo. A tawng khu se hman hian tam vak lo a. Dik khawp ang chu chu a tawng a rang. Kuva ei pah in maw? An tawng a hriat chu har deuh mai thei. A se hman vak lo lo thin ni. Vawiin chu ei rawngbawl tute an ni. An hlo thlawhna ah kan zuk chhuk thla ve chin ang. Leader hi Pu Zaua a nia. E fatu leader maw? Engtin nge kha Sawngpui lawnah khan an tih kha? An thleng a lian sia. Aw. A dik a dik chuan helai aia khan an thleng pawh lian a maw? Aw. A dik tak chuan an chawhmeh chhawp dan kha a changkang ang reng a. Aw. Thleng a lian sia chaw han tih nen chawhmeh A chi hran hran han tih kha chuan a vum ta lutuk a, a tawp berah ka tu ke rau deuh khan a hrethiam lo ang a ni, ka pu dawk te pe nei mi. Chi sak ang reng deuh a. Mahse Ril a tlak tawh bawk a, ei zo ve tho a. Ni tak che. He lai hian chawi te hi a rawn chho a, fanghma a rawn ak chho a, rawn phur chho a. Tichuan khulai khuan pavalai rual in hlo an thlo a, kan chhuk thlang a rei lo te thla kan lang a, chuan kan haw ang. Chau tawh em? Chau lo ve. E hei fang hma. Aw ak hnem khawp mai ipte pui khat e khei ha thlak dawn lutuk. E han pavalai rualin hlo an lo thlo a. An tam khawp mai mi 20 chuang an ni a an hei ha hut hut mai chuan khulai khuan u ruat zel a khal thang pawh bag nen a in ak bawr nasa mai parruai pawh a rawn ding chhuak a aw kawnga a ni aw chuan dawnfawhin kan sponsor ang vawiin chu pavalai ho dawnfawh pum hnih ka ak a dawnfawhin kan sponsor ang. E han hawi chhuak nasa mai pu pi kha te ho pawh chau tawh dawm hlawm hle kawng kha dawn phuak a peng che thel la in ei dawn nia hei ru rum hei la a pur tawh in ei tawh mi dawn phuak tam ami e Hmangaih a muan a nia ka pateng a chuan kawr sen ha khu ka nu Betty ania chuan heta hi Tunge sir ber tawh hi ka hre lo a, sir ber ami hi chu ka pu ngei a a ni. E khu chu pa ngei a, e pu ngei a aw a ni a, khu chu pa nei a a ni. Hei u lawm a nia hei ha ring thei hmanah hei aw chhang ami kha hei ha ring lutuk kha kum tin aw chhang lo awm ve kum tin i aw chhang awm aw hei uk kima hei pi hruai zel i Pu Vanlalmawia a nia. Hahthlak em? Hahthlak lo ve. E hei ni sa viau nanga pavalai rual kan han chet ni chuan hah awm viau lo e. Hei. Chhan dama a nia. Hetei u ruat zel a thil kan pe teh ang. Thil kan pe teh ang. Eiah kan pe nge. Aw. A phel anga a sem dawn a niang. Aw. A a duh duh sem ve ang. E. Sawta mi ka rawn ah phei nih kha. Aw tlangval duh zual a hei u zau in nia hetai u palar a aw umm. I chau tawh em? Hei an hnih an hlo thlawh tur hi heng hi ni. Heta hi pudding a chak tawh em? E chau lo ve. E pavalai. Hei. I la. Aw. Kan in vat zo hman ang emaw vawiin hian. Aw. A har a har ve tawh em ani hi tawh. Har bakah a lo hnim tawh bawk nen. Aw. Hei hei tum ang ngawt chuan kan awm dawn lo ni. Ale. He dei kan hotu pa. He dei ka pathang a. Ni sa rui lo maw ni hi. Ni hi. An kal ve ni maw. Nia sawtah aw englo dawn fuh te ka va lo e ka tia chumi pah chuan. An hnim thlawh tur hi hei hau tak khawp mai an thlo har deuh hlek a ni. Hetah hian ka pu khum a a awm a ani pawh lo a nei tha khawp mai a buh hring dup mai a. Amah hi maw saw lai lawkah khan a neih kha a dil chhakah khan dan fawh a thlawh thiam a ni. Zaina vawiin chu dan fawh han thlawh chhin teh a. Dan fawh a thlawh thiam a ni a ni hi. YouTube kha ka subscribe tawh. Ka hre lo reng reng. Ka subscribe tawh chu ka hre. A thingtlang pa chu tianga na thawh lai dam thawh kan nei te hi a tui kan dam chhan a lawm mawle. Umm in hah ngawt ang e in thar teuh ang hei an rawn tha chho leng a favang an ni chho anga buh a insiam peng chho anga. Kan tawk a lungawi. Aw. Lungawi zel kan tum a tha. An tam khawp mai vawiin chu an hmuhnawm khawp mai. Pu Ramhlua Pavalai Chairman a awm a tui a in a zawhna kan zawt lawk ang. Pu Hlu Pavalai member hi engzat nge in nih le tunah hian? Sawmsarih vel. Chuan vawiin hian engzat nge hnatlang thei cheu? 27. Hnatlang tha in inti nge? Aw, hnatlang tha. Heng heo hi Pavalai member ni si lo, Sipisial member tih hi an awm thluah a. Aw. I pa til tih dawn a pa til ni si lo. Aw. I mawng zang deuh si. Aw. Helai hian Pi Aithangpui vawiin chu lo ah lo kal a, Paruai a hetah hian a awm bawk a. Vaimim a lo la a nih hi. Eng ei thawh a ute? Pi Aithang Pi Aithang Aithangpui nia te hi an ti daih mai a ni pawh hi. Chuan hetah hi Paruai a ni pawh eng Helai hian pi hmune te nufa in hlo an lo thlo a vawiin chu Zaute school chawlh ni tiin hna lo thawh pui a ni. Buai chin hi buhpui ah eng ei chin chawr tui va zo teuh tawh awm ve hei. Chau te zau te chau tawh a i nu nula chawlhpui duh na che nge e. Anih chu dawn fuai tur te nei em? Helai hian piram hluni a awm a vaimim vaimim a lo la a a char ami eh hei ni sa hle mai tiraw vawiin chu ngaihna a awm lo he lampang ah chuan hnuai phei chu a sa lutuk umm ni chau tawh awm ang e. Kumin chu sawi leh sawi hnu vaimim kan hralh hlei thei lo a, a char nasa em em mai a lo tinah hian khu khung laia thlang lampang a mite pawh khu vaimim lang khu a char vek a nih hmel khu. Palara te thlamah an nu nen dawn pawh khan an ei lawk ang e. Ka thlen hi min khi ka ni hi ka lo a. Ka thlen ve leh ka phel nghal a, phel chu ka ei zo vek hi mai a. Mu pawh peih vak tawh lo mai ang. He ham puak zo an ni chu an lo la tawh nih hi an lo kek tawh nih hi hei a va tha vein puak zo hi kawm a sei tha khawp mai aw e he lamah hian upa vawra te nupa vai an ni pawh vaimim char buaina ni hian lo buai ve tho ni e khei zia lo hle mai hei an ni pawh eng vaimim nge khang ho kha sen ho kha chhawn fai an tih ang kha ni em e mim ban sen aw a nih tak chu aw Helai hian pi Dawngi lo a lo thlo a ani pawh inrin ni a nih chu kan lo hre re re hleinem aw hei helai hi an lo a nia tha khawp mai a taima teh mai nia ani hi kan veng nuah chuan ani aia taima hi an awm chuang lo ang. Chutiang mi chu a ni. A ti lo ve a. Lo an nei tha khawp mai an ni pawh malsawmna lo dawng sela a lo phu tawk ah chuan an ni pawh an thar teuh dawn nih hi an bu tha khawp mai a thlai pawh a tha a sawhthing te pawh. Tiraw malsawmna lo dawng teuh ro aw, lo dawng thur thur ro. Helai hian RCE PRC dawrkai nurol aw parol pawh ni lo nurol a ni lo a lo thlo a. A hnim ve hle mai ni pawh a vai mi hei hi project kan tih ho kha a ni maw a tha hle mai hei i sawr theih tawh hi nia duh ve mai thei a tha hle mai a tawrh hei chau tawh awm ang e e aw Aw tuna thlawh hi chu zawh zel a ni tawh dawn a. Tha hle mai tawh hei i dawm i heng hi buhban hmui maw a tha hle mai hmarcha pawh hei a that a awm ve ang reng hi tawh lo phu tawk ah chuan. A tha ang reng hle mai aw pawh e ani pawh hei thar teuh dawn nih hi lo tha khawp mai malsawmna lo dawng teuh rawh aw i lo thar teuh dawn nia.